Pukpui Ailawng thlen mi hi kan tlo le zuai anga helai puk hi a lian tha azau tha ve khop maya rambuai lai khan mizo sipai ho khan tawmnan an hmang thin an tia helai hmun hi kong atang hian a zuk hlavak lowa a omna lai tak hi ka soi thiam che lowa a hmun han thlena a pen halai hi chu ka hra chiang thei veu maya a hmun lai tak a omna lai tak soi thiam hi hara a pui ve viau mai fur lai chuan a lai tak vela hian tui aron khaw thla thin boka a chung han lu kwal vela han en kwal vel hian hei a ziarang hi atam khop maya a pui ve viau mai a hming pukpui ti taka a lian thai na zau a var ve viau mai a bula hian huan te an neya an kal rigu ang reng viawa huan nei tu te hi helai puka hian a chang chuan chaw te pawh an fak thin ani tlaw tur hmun engemaw hi kan nei ve nual maya aizawl chhevel hnaiah hian thalai ten tlaw chhuat tum zel ila heng kan hmun nei a hi kan huang hian hei tuia khaw thla huau maya engemaw ti dang dai nal riau ani helai puk hi Pukpui Ailawng thlen om ania Ailawng ram chung nge rei ek ram chung chin chia hi ka hrelo helai hmun hi heng lai vel ram hi hriat thiam har khop mai Pukpui tlaw man hla hle mai toy te ti khan kanan da chuak le ani e